Secret Kitchen channel lo clear tu te invite in si bai levek ule tunchum kan video chuan he kan hmuang hian sausage kan siam le dona ama ero chu sa mang lavin Nutella tengin kan siamanga chuan cling wrap te aluminium foil te nei lo tan po a siam dan kha kan tilang tel don ani chuanin ta hian Nutella hi kezi chan vedon tho mai hi gram zali vel hi kada dekchilian deuh hleka hian kada chuanin hei hi kan ti tuisawa kan chia anga kan ti nem masadon ani tuisau ka leya chuan sau kher ngai lo khan tuisau kan le kha chuan ti hian kan chi nanga reivak lo chu ti chuanin kan Nutella kha alo nem to mai don ani alo min to mai dona ti hian tui te an hip that the na hian ka chocolate vela chuan he atui ti kha lo dai deu ta mo tia khan atui kha ka sora chuanin a Nutella kha ti hian thleng danga hian kala chuak ta a Nutella kha a company ming ani ti kha kan lo ti le mai thia thil shedeu deu te thil chik deu te khan ma se Mizoram kan soidan ania chuwang chon Nutella kan ti zel don ani hei ti hianin chopper a hian hei chutney herna marcha herna anga khanin ka her dipa ti hian ka her dip sa hi thlenga hian ka da khol zela avain ti hian kan Nutella zong kha kan hair fek anga kan da khol don ani chuanin chi kan du alto kan telanga sawhthing le purunvar den som tir fian te hni ka tela soy sauce hi thir fian te hni ka til le boka red chilli powder hi thir fian hni ka til bokani hei chu thir fian lian mo tablespoon hni chuan corn flour thir fian thum kan tel phutanga chuan maida hi thir fian nga kan tel phutanga chuan black pepper powder ka tela thir fian khat chuan chiken powder thir fian khat ka tel boka khang khati khang kan han met chinanga chuan cling wrap te aluminium foil te kan man don lawa wang khanin maida le corn flour kha atam deuh hlek anga ya chuwang chuan hei katil non le a maida thir fian te li le corn flour thir fian te thum ti khan kan ma modan to ka zir khan chuan tel hi thir fian lian ni ka chuang sa a katil boka thir fian lian ni thir fian lian thum ti borvel ka chuang sa a asa khan katila kha khan ati rim tui em a achan chu maida le corn flour kan tel tam deuh hlek angai na chan chu cling wrap te aluminium foil te atuam na
ngai lo tur khan ka tiang kan lo nei vek lo ta a nei lo te po ina in lo siam ve theih tur ang khan khami ngai lo tur khan kan siam do na wangin a binding tu kha kan sausage lo ham khom tu tur khati to meng o khami kha tlema achak ve deuh hlek ka nga ya chuan hei ti hianin a chanuai na ate mukhan tian tel kan hnoi moma chuan ka du tok size kalak nu khan hei ti hian tel tlem kan hnoi moma ti hian ka roll kanur biala kanur sola alen letet zong ka chu keimani thu ania a seite a size ka chu keimani thu lo ni ta se khai ti hian ka siam ta feka chuanin hei ta han thirbe la hianin tel tlem te ka leya hei tian kan sausage kha kan da anga gas medium alaya anyam berli asang ber in kara kan da anga chuan ti hianin kan uranga chuan hei tlema alo nem li tuk te khatiang anga lo re deuh khan khatiang khan kan thur chuak anga chuan kan da yanga ti chuan kan frozen ve thei ani airtight container ate ziploc bag ate kan da anga ti chuanin kan frozen don ani chuanin kan min du ngal chuan kan ei du ngal chuanin ti hianin kan ur cher anga hei hi kan chum ma sakamu kan steam ma sak ve lawa wang khanin kan min ngal don ka chuanin tlema ur re ve deuh hi ka nga ya gas khati san lo turan yanga achan chu pon lama u tanga achung kha min chalawang maida te cornflour te kha kan tel siamo chuwang chuanin min chatok lawang ti kha alo oma chuwang chuanin mei alna lo te khan kan ur min don ani chuan ur min ngal tur ani lawa frozen tur ani kha chuan hei tianga alo hil deuh dwaka khan kan phor mei anga chuan kan da yanga chuanin chum mina mo steam mo tenen ain an lo ve deuh lek na chu I tlemin ama kha Nutella alo ni bok nen khanin tel kha an tlemin an pom ve deuh leka kha tel hip na sa chuan ni chuang lawa ma se steam tenen ai ka chuan oil kha tel kha tam ve deuh lek don ti na kha alo ni a lo mom ve deuh lek don ti na ni a chung dei thleng te kha chuan hip chuang lawa he kan hmunga tel chuan hip na sa chuan lo hi mo tiang khan kan frozen tur kha kan kang thi manga kan phor zelanga kan da yanga ti khan kan ti theya chuan kan min ngal tur kan ei ngal tur ka chu kan ur rei dewang ti hian asen chap thleng ka he asen up chap thleng kha kan ur don ani ei ngal tur ka chu mo chuan hei het lampang atam zawk hi aluminium foil a ama a kan video ma sa a chiken sausage ka siam ang khan aluminium foil a ka tuama ka chhum ania chuan he lam plate am hi atlem a sen uk deuh hlek lampang hi thirbela kan hmu ang khan ka tiang anga ka kan thim kha an nia chuan hei adang lam na em kha om lova amaro chu amom lo deuh hlek zawk kha ka du awangin le hunte a hek lo zawk awang khanin ti hian aluminium foil a ka tuama ti khan ka chhum le ani hei ti hianin kan han ei china atui em a hei thirbela han kan thim zawk pe hi chu a hmui lu tuka tel amom awang khan a hmui tui lu tuka tui chu tui khop mai chuan ti khanin sa mangkher lo po khanin Nutella de chu alo hri sela doctor ti pon ei tam tur an tia no pang thanglai te pe chu eina satir tur an tia ama long ringut lo khan tel hip na sa lo zwal zok ti khan kan lo ei the ani
khati zong kha nia tu motalin in lo changkai pui le nge ka be se.